bây giờ nó cố lên bung qua na chia chung cho mang lu te chuan apa thu sei chu ngai tu that le po tulin a shelava a chung te chuan a du emo du lo emo an tir lui don tho thawani te chu a chiang em mai sia ani an ruat ron thlen hun nga top mai chu thaberin a hriani aril ru chuan muntin kiltin mai chu a shoot vela lom zola nena an sul hu zong zong te chu a chui kira adu than mangai nain a ngai sakna sajia te chu a ngai tu le da hetiang mangai na van do hi chu tu man tong velo se ati ngoi ngoi mai ni rempuai ro a hlim hlea tu na tanga tharai lo te a mangai ber chu ata ni to don atan chuan he lai hi pialral a changta ani ber mai lute chuan in nei chu a thul thei don lo ti a chianga ati thei om chun anin nei ni a la thayang ber ruat tir chu atum tangot mai ni avoi ni nan rempuya palai te chu ron kal le in an chan chin chu an ron ngai vena lute chu ruma alut maka anu chuan lui thingpui lo siam ta che ruma hian omreng zel su tin aw zuya anin leng te chuan visually chu an rong bolna an tluan le tluan lo te chu an zot fu hle mai soinuam ati zong takania damlo an tong trai damte an rong bolna sang sang te le kaushan thlenga tholom tho tam berani thute a soi chui ngal bor bora an du bak an ngai thani puthanga chuan anna engemo a khoi lai chu da in aron chuka an ron kal chan te chu an soi ngal zung zunga puthanga chuan nia hai thian palian ku nganen hian thian thatak mai kan nia ani mewin kan fanu ve te lul mawatan adu phot chuan han tang theipo kan nilawa ma se lutei ber hian enge athutluk na te han hriat masak ve phot lo chuan thu katitlu mai ngambik lawani ati siama lutei chuan thingpui chu ron semin anu chuan no pangte hi chuan thil an don thui lo em maya puitling hian thutluk na chu kan siam mai angai ni tiro pungur tin palai pakhat jok chu an be big deuh bor bora puthanga chuan lute chu akawa lo thu ve lokte tin an bula chuan a thutira lute chuan apate ti mol pho chu adu silo an soyang chuan a om topa an han zot vela lute chuan tuna kan zir lak lo lai hi zo photila atia in leng te chuan Salama Chang Point izir lai chu ichun zom thei don thawania khalam kha chu boina tura om lawania tin anno chon wata visually chuan nie sota ong puan na ya na wak om don me lawania i pai chen chen chu izir thei lu tukang alo ti ve bor bora puthanga chuan nie ni chu ani viau mai keima ber hian kalangai ve maya a han boral nu tang khan ka fanu hi ka ngai zual hle maya keima takhian ka hupurani in thasung deuh tak chuan atia chu thu chu a hmain ala soi chuak ngai mi lawa lute chuan a han ngai to leta apa achunga a han that deuh duam to chante adu lo zonga a om chung point kuthlak chu soilo alaka okavin po achu angai talo chu mak ati thin hlea auma malaka khan ain thiam lo tak takani ti chu a hrechiang ta hle ani lutein apa tongkam a han hria chu a hnuk aul lek leka palai te buk chu tong lein ani chuan engchunge kan thutluk na chuni ta le antia puthanga chuan nakum February thavel ni mai se lute engei ngai dan atia lute chuan nialchi ni na shelawa a ove top mai ni an palai te po chu lotlingin ti takin an chuak ta rempe te in lampo an palai te thuron hon chu an bai se ang chuni chi alo ma se anin nei ngei dona wangin an lom hlea palai te chu thingpui le a me tui tha an siam saka an nui hodar dara rempe chuan aswang tu thin mangram lam thlenga alo mu zantin deuh tho ataka han thleng tur chu makati ruma amumanga te chuan lachama riak in ngain hanin beng le thak thin alom na chu mishing tong hian adai lo hial taweang an trin nu chuan pulian kunga chuan in leng than anei le ngala pate lubuk ve chuk mai chu aron luta pulian kunga chuan arum lamba thara chuan achua pui ngal daya chupa chuan asoi do chu asoi ngal mopa kapu pimuan hi achak lo to khop mai engtin nge kan ti don a han ti zoi deuh supa pulian kunga chuan engtin nge kain ka hriatang engwangin nge inairon kal ati bak deuh lara chupa chuan ka phone call i chang du hleinem ka thian pa kha isoyangin thathum tang turangin ka hrila mase isoyangani le silo anu enkol na turla itum sakhek lo ka thian pa ka buma nirngot asin atia athin rim hle ti chu a mela chuan alanga pulian kunga chuan cheng singa chuang dei chu ka pek cheu kha atiliam maya
munga thian pa chuan kha chau khan engti rai nge dei sei ti tin avin ve thaka pulian kunga chuan min vin reng reng su adu thu nge ya tang ani kha hlo chu a muang anu enkol na turpo karon peng che ma se ina hin ron kal to su thu pe o tak chuan a hrila chu tlangwal po chu a chuak zui ngala a thian pa chuan munga chu engkim hril chu thain a hria zelam pan chuan a kal tlang ngala a thian pa chu vakanin hril chu a hre hle a hril lo chuan dikin a hrebok si lo in kan na ruma chuan thudonin in dai dan na chana tang chuan anin bia anin biak na tur zon tlek te chu anti khuwa munga chuan thian pa kanu enge an alo te ngal thuaya angoi de owang wanga thian pa kanin enkol dampon karing to lo nitin mai hian azwal tul tul nen ka hria in enkol na tur paisa kan nei to box si lo ati chia chu munga chu ading ngal hluaya engtin mo sungmo kan enkol vekang in tin lom ni sum kha chu chuan lam lo te atia en po en ngam to lo chuan katipal an soyang hian an om lo emani ati zuai reya sai chun zom le ngalin inu chuan ihminga lam renga engtika ngeron hodon ati thina akal ma ngeya muche aduani atia munga chuan athin lung chu du to ka ngai sak ni in chemhriam taka vi tlang ang mai nei hian a hria athin rim na le anat nain pol chuan ama chu ati buai veka athin rim na chuan athunun ani ber mai akut chu a han hum ru vak rengota ain sum na lama chuan akut chu akhur dar dara athian pa chuan kati pal tak tak ani thai to pin inu hi kalo en kolang ka thla thlam hau lawang atia anin bia khun chu nga to pa munga chuan kanu chu adam lai ngain kamuleang lo hril ro ifa pa chu aron ho trep lo tiang che atia anin thla ta fawang tlai ni herliam tur chuan chu zel chung le avel chu achun eng no ngaya lom zola chuan ata na hmuna tang chuan tlak lam chu a thlir dau dawa angai to na te chu atoi tup to hian a hria lu teile anu ngot mai chu angai toa ti thaila anei tlem sia munga churon kalin lom zola bula chuan aron thunaya hachang thial bap pap chung chuan a chanchin lungchia thlak tak chu a hrila lom zola pon ti ngaina a hrelawa nemdan la a thiam heklo charjela an tan pui rol thar te chu ron kal vein aron thoveng lea lom zola chuan heno pang hi aning lek lek thinani an ti ti po ngai to lem lo chuan lom zola chu aron fiam le bor bora munga borok ton fulo boxi chuan a rek noka nek mai a han tuma lom zola chuan lo dangin thianpa du tawro tina lo khapa charjela po chu angoi ve ta kalmai lo chuan a thu ve renga munga bok chuan thup deuh taksi hian thianpa i tha ni ring lo ni lomi pon lama chuan thudik hailan chance awmang mole ati deuh sapa lom zola chuan a soitum chu a hre thiam ngal veka chuapuya som atung le ni ti chu amang thiam ngal thianpa ngun takin ngai tuaro ati rengota charjela chuan rot pe nena anzuin tumkha a hre chuaka rot puyan lom zola chungchang a soi kha a hre chuaka ma se athu soi tak kha a chiang thei ta silawa angoi le ria pisangi ten lama chuan nula pakhathi alo zaira trata pisangi khomalo mudang be mai po chu atha muang ve tak zet to ni ti a mela chuan alang thaya rk chuan damdoite lo pe in ati fai mol mola pisangi nen chuan anin be siam siama lom zola chu a mule ain bai sei to lo thute chuti rualin vai khatal zalen taka lute te honen an palia in mu khom le chu achak thute a soi siam siama lute point rk ron ho chu alom leya pisang hi thaitop khan ava puai pui ve thin kha ania ma se avakal reng thei big box lo pisang po lute le petluang te chung ko chunga chuan alom leya ma se rk bula lo hi chuan ain thlasung deuh tlat thin rk aum ta ka chuan a thoveng huai hi ani mai lute po chu athil chuilai a chuan abeidong tak zet toa zankhat chu anu scooty la chuakin a thoi pik lutuk chu in ti thoveng turin a chuaka atlai to viona scooty chuan zarkot lamphaya chuan atlan phai zela homai chu alatum lo zarkot traffic point sir dewa chuan parbuka loading hlol chu hmuwa lute chu mongchang in atlan tlanga scooty chu anhu phak lawa chuan apak tha parbuka chu bazar pan thlak na lama chuan achuka athim laya chuan nupakhat le tlangwal sang ve deuh mai chu an loadinga a mel chu amu phalo deuh chia chia parbukai ro chiang takin alang theithung an tong chu ngai thak ruk tumin azuk pan ngai zela thaeng ina chun phak lo na lai thima chuan bangphena kun hiamin atol phai zela mai chia ber chuan kan tel veka khapa kha
atong chuan chuan kan tuar vekang atia an zinga pakhat chuan a soi chuak ngam lawang chu lawa tuna hian thingtlang lama a om to an tin lom ni ati ve boka par boka chuan khazan kalokal ve kher kher khachu ken chir khop mai I poisa min pek hi lalet le mai te kaman to hau hi chu tlem tlemin karul meng che ril ru ha reng renga om hi ka pai to lo atia lote chuan an hau to pa ber chu zuken nei deu atuma cement bag ngen chana anda sahib chunga rora chu apal bopala ari deu thuta lote chu stepa chuan atlan chho ngala par boka chuan a uma luteila aslipar bun nen chuan atlan chak thei chi lo par boka chuan a han phatre pa vai muchia pan na ron chi bor thaluk chu lute chuan asua atlu trepa apan na bom chu achi patang chuan tlain stepa chuan atleng thla par bukaron man molutuk chu inveng man to heklo pan na bom chuan ake chu zuksuin an to thladun bop popa athin rim lutuk chuan chu vai pa chu vai tong phua chop dik tak chuan arak pui nok noka atopa hey baya idarau atia vai pa chu ron kal naya ko sok pa chuan kia ke na he an tirengata abula loading a thian te pani chu an lo nui dun hok hoka I haw na lutuk don antia par boka po chu ain sum to bik lo anui ve kur kura vai pa chuan in thasung takhian pan na chu a han ti fela par boka chu enin langwal nangma kaima luwa omro atia pan na chu koka par boka chuan ka tak tak do ne monile ti pa chuan pan na chu a choi saka a ring thede boy chuan a ngat soka an ti ti na hmuna tang chuan meichia chu thlaeng china chuan ron langin numa chungi ngei kha alo nia malsom ki matwal thi na khan ain nam hnoi zinga alo tel ve rengani ko ta thu a soina khan lomzola thil ti ba ka khan thil dang abel nuala nei kha lomzola khan a hun lai khan khang thil te kha lo ngoi to thui deu se chu case kha akal thui deu tur hi nia an zinga pakhat chuan a thim lai tang chuan par bukalo hi chu min human chuang lawang kan thu sei po se thei lawang tite ikalang tin ma chungi chu akaya ma chungi chuan ni e ikal darangu atia an zinga mel thup thlat pakhat chuan kha doi je pa po kha phone a switch off thlata lo biak tum le teu a sei chuak ane chuan anun nei na tur veang atia ma chungi le chu pa chu thanglama kalin par boka chuan a taxi lam chu apan ngala lute chu chak takin atlana anin lam apan ding ngal char chara tu anom le omlo chu a thlek deuh sek boka an veng a thlen chuan a thla angam ta dewa in thlen ma chuan dingin rempuya chu a phone ngala rempuya chu zan a rei deuh to wangin ngut mai alo tum meka ani po aleng a ho deuh chia ve tho ania ngutuma ain siam vel lai takani lute chuan hello rempui tuna khan par bukale mi pani anin bia ka muwa ka u thina chungchang khan soinin ka ria an tong ka chiang thailo lau thong o ti hriat tak chuan a han hrila rempui chuan o chu bok chu ni mo ilangai tu anin kongkhom mai mai niang chu iring hlel laklo mai mai niang alo ti san maya lute chuan ke chu he khesikal pui thatle ka du police ho ko ta dale ka du par buka hi chui zui turin katidon atia rempui chuan rang takhian iam ni ichung te ngai tuaro anril ru itina thar mai mai enun a hriat phai chuan a thin rim don lutuk tin lo chang let ve wata lute chuan angai tu wang wanga achung te chuan thlop don lo chiang sia anu phai chuan a huat thlen pha mai thei arel ru ain sual boina sa hle a zan lai a pial lam trek to a chu zan thaeng pur yai hnuaya chuan lute chu scooty a chuan a thungoi renga rempui chuan lute theihngil toro engkim ani turang ani vek to lom zola le mangai na hi mangtha hun to atia phone da maka lute chu anina chuan lut mai du lawin lom zola ne na an thut na thina chuan zuk thuin thaeng chu a thlir le do thina lom zola ne na anin then laya lom zola lunglengin zurui chunga aron kau chua lai te zurui tong se chil de noya lute a mangai zia a han thil lai te kha voin thil thleng ang me chiangin amit tha chuan aron lang wara annun hlui bula chuan a thu ni berin ain ria lom zolan kar khatlek anin biak lo po rei ati zia a hrit lai te kha mani lok thil thleng ang mai alani sia tuna chuan kum khat don anin betalo reng mai chu ania a phone chu a han ena a wallpaper lom zola ne na an thalak a man chu a en wonga khuang choi tha thaeng hoya chuan lunglen wangin amit tui adang seng ngang lo ani e whatsapp lama anin biak na te chu a en leta lom zola voice te chu angai thlanon le thin heng atong kamte athu soile a o te ngei po chu abula chuan an lo omin hriat tur ala om renga
ma se ama lom zo la ber akianga om to silo voice pakhat angai thale chu anin haulai lom zola ati to san laya lom zolan chingchang nena aron zai sakna kha ania chu lung tileng tu chhor thleng noya chuan adu lai lom zola zai ngai tha chuan mitui nen a thukun tlok tlok mai ni a hlasak chuan alung ati chhezuala tinkim ka handon chang hian ton lokar hun toite po keikatan kumtam iangin arai luasin min handon ve thin chemo kadu lai lute ati lai vel a han ngai tha mitui nen chuan a han nui saka in sut fe chung chuan a mitui chu a ruwa kadu berche ka mangai berche tia bia thu ka lan che hi min larin hlel sak donem ni ka mangai che sin ain sum zo ngang lawani e van lam chu thiangin jinglam rc te po khat takin aneng le pheu towa chhum te chuan thla chu lia tum ni om takin an tol del dela lute chuan hre tak chungin arum lam chu apan chhole ta nak naka khor na nen lai khumbel zai are le don anisia adu lai lom zol nen chuan mangrama tal in tong le takang mo zoram boruak nom hun lai takania aizol nula le tlangwal nu le pa tlai rola tanga naupang thlengin exercise line an tlan supa rk po chu zan lama pisangi muhil thailo aboi pui bok nen a chaw ve lea ma se ma taka thawin kotzola chuan mani in aloin soi zoi ve mol thawa ni aron sang deu ta mo tia chuan pisangi chu aron thau tua rk chu tlan phei vatin ava boi pui ngal sok soka zunram athiar zo pui nu chuan amutir le maya airong abol ngal sok soka phone number long atangin phone call adonga ahan la chu a oshiat than tak mai hian ila tholawelo karon kai tho cheni mo aron tivara rk chuan rang deuh hian mola min ron biak poitum lo ka phal lo chungi kala biak tlang thei to boxi lo min timang ang lutuk atinghal bora rot pe chuan nia ka number ka thaka tuman min ron belo se kadu bera ma se belo chen kom theilo ni hi tin aron chang ve siama rk chuan lungoi lo mel tak hian enge man mo takai kal chan chu enga tinge engma min hril du mi lo le ati zoi sapa rot pe chuan nia hei tuna kom na ko shan skula hian ka thok ngal dona tin a chang maya chu chumo man mo takai kal chan heta po a aya na thazok i mureng sia tin rk chuan bung de ngot hian a changa rot pe chuan thok la khal pain rk ka hril theilo cheni thil dang soi teang ati san daya rk po chuan zo zui atum to lem lova alung len thute mizoram boruak lo nom ziate ashil mola ama amuman lo chu poi ati thute soin rot pe po chuan lo chang ve molin online mu ngai tur thu chu atiama a number chu tuma pelo turin angen boka line bele zel turin andu tok taria minol pui tuk chhun ai hun apel towa then khat chu na thok turin anliam sap towa rk le pisangi po chuan cho an ai ve mola an choi lai tak chuan lute chuak tur chu aron langlol maya rk chuan cho ei tur te chuan asom ve ngala pisangi chuan tungeni alo hrele to lova rk chuan hril molin a hre chuak chun zom ve le ngal mai boka lute mela chuan hlimlo rukna a omani ti chu rk chuan amu thaya cho anei khamnu chuan pisangi chu amule ngal maya tiang hi ani tin hun mandan chu ani deu to maya achang chuan kotzola te hian a thut pui vele zeu thina ma se rei hi a thu pai lem hleilawa lute chuan thleng chu siltumin tui chhuar lampan chuan akala arkein do kan ti fel pain atul lo khoisu ati chung po chuan lute chuan asil lui mol thawa anthil ti lai ve antil fel nu chuan kotzola chuan an thu chuak dona arke chuan lute irel ru wa ha melve a chan zot deu chung hian atia lute chuan ka boi zo to ni hi arke lomzol hi ka ban san to mai donem ni atia arke chuan nilowe nang nila lomzol hi na ban san chain iringem ni enghar satampo tuarula lute in tuar chuak emang chu bai sai tlatro tin afui mola lute chuan kanin ngana chun bai sai na me po hi kan pan hi laka hi chuan abai dong to niange ati chuai raya arke chuan chutiangin ngai tuang mata che engkim hi athale vek mayang ti chuan anhem takna lute chanchu ashia thiampui emema atana ahar satur zia po ashia ma se nemngot mailo chu ti theine big si lawani lute nukul chu ain sum zau to lo arke nakum february thamai hian pasal min nei ti ran tum to sin kain ti hlum dei mai do nem ni ka thi nuwa tal chuan mi hian kan hmangai na hi an pom ve to in an sathiam ve to mana romeo le juliet tang khan kan hmangai na thon thu hi min ron hre ve se
kan tor na sajia te hi min hriat thiam pui ve mai thei sin bai sei nei chaw ti hriat tak chuan a han tingot maya RK chu angoi wanga lute thu chu vakwa pa chuan Romeo le Juliet te khan an thi nuwa khan eng man hlo hleinem thi na chiani an hlo ni ngak deuh hret chuni se hlim takin anom dun tur an hun kalta hriom tak an tor zo lo wangin an hmalam hun dom tak an chan pha vek zo kani kha tin RK chuan aril ru dik tak po ni bik lo chu a han soilea RK chuan mi har satna paltlang tura fui mai chu thil ol ani ziale atuar tua chanthung chuan anat ziale a har sa zia te chu a hrethiam vek thonga ma se fui mai lo chu ti thei anei bik si lo ani lute chuan baidon mel tak hian ni engtin nge niang lomzola chu ka hril mai donem ni ata na lutukang ka hril lo pon ana zual ting don sia siam tu po hian enga nge hetiang tu ringot hian minen ton tir le atingoi ngoi ringot mai ni RK chuan ain ngai chu ain ngut ringot maya itan ahar sang kalau silang lomzola chuan a hrethiam emang che ti thei in nei tlem ani hitiro ti pa chuan amit tui chu a han ru ro zewa atra phei chuan lute chu alung chezwal don ti a hrechiang sia ain thup sha mani raitok tak an ti tin hu chuan lute chuan classical turin akal santa a lute le rempe chu in muin rempe chuan ain ti nei tu em to maya lute line chu lo ngai thei lovin kholaya poni se avin deuh hrep reng maya rempe ai ro abai dong du chuang hau lo thung lute chuan konga an kal dun lai chuan ding mewin rempe kianga chuan ithutiam kha ti lo tring phot ro kha thi na kha min chui chian pui ro ti chuan ita kani to don alom atia rempe chu ain ngai tu awanga nia ka chui ro reng alom taxi driver kha kai point ka ring hlel dewa kar le vela numa chungi kan kauti ranga an ina kan dop chuak don nia ma se film khur taka kan ti anga yang o atia lute po chu alom leya lomzola chu a u thattu ani ring phal ngang silawa tual thattu ani lo ti chu fia atum het burani lomzola a chu theina turani don phot chuan a hmangai lo bula dam chung shom tor ngai don poni se poi ati to lo a hmangai lomzola zalen na tur ani don phot chuan tikhan bungkwana alo top leta ngai thatu zong te in chunga kalo em in lo la subscribe lo ni chuan lo subscribe ula lo like ula lo comment ula in comment pe lo pon like tal khachu lo pe sham don in lo pe sham don nia ani sio kamshimina sange